Asha, Ziaktu Lalduhawma Valtea. Guwahati Rail Station kan chhuahsan atangin darkar thum lai a liam tawh awm e. Ka muhil lai chu ka harh hlawl a, kan chuanna rel chu a lo tlan ri tluk tluk a, tukverh atanga thli rawn lut chu a vawt deuh var tawh. Samhul phah thla a nih tawh miau avangin thil awm tak pawh a ni reng a ni. Kan bul vela thil awm te chu a nih dan tur ang thlapin an lo la awm a, ka pa leh ka nau mipa pawh an lo la muhil ve bak bak bawk. Midang kan chuanpui thenkhat te pawh chu an lo mutui ve viau. Darkar hnih liam tah khan thil zuar ho vangin nunphung a buai lek lek. An chai garam vang mawlh kha ni ber. A tirah mawi leh nalh zet zetin Garam chai garam chai tiin an chham zat zat a, a rei tial tial a, chai garam chai garam an ti ta tlat thin. Anmahni lah chuan an inhre der bawk si lo va. Vairamah mah thingtlang khaw pakhat Ara khua damdawi in pana kal mek kan ni. Keimah tak hi chu ka phur hran lo va. Ara khua hi Bihar state-a khaw pakhat lian lem lo tak a ni a, khawte leh changkang lo tak erawh a ni hran lo. Chu hmun chu ka pa thian hnai takin a fak em avangin kan pan ve ta tawp mai kha a ni. Ka pa hi kam ding niin an pu te fak a hlawh viau va, zin pawh a zin chhuak tam ve khawp mai. Hetianga a zin kualna lamah hian ka nau nat dan ang deuha natna lan chhuah dan nei a tawng fu hlauh a, chung mite chuan an lo sawipuiin an lo kawhhmuh ni teh chek ang chu. Kan chhungkaw awmkim thep thawp laiin hemi hmuna kal tur hian Thutlukna a siam thu a sawi a, kan inbuatsaih nghal rum rum a, kan kal chu ni ta mai. Ka nau mipa ka chhang hnihna hi hun eng emaw chen atang tawh khan a bawrhsawm ta riau mai a, chhungkua pawh kan buai phah ve thin khawp mai. A chang chuan a zan a zanin ke zual tih kan pan a, a pumna lutuk chu awm ngaihna hre lo khawpin a vial a vial thin. Test chi hrang hrang kan ti tawh a, Mizoram lamah hi chuan kan beidawng viau tawh thung. Tih ngaihna tak pawh kan hre tawh lo ni ber e. Keimah duhthu chu ni se chu he damdawiin kher kher hi chu pan ka inring lo va, mahse natna tuar tu ber leh midang ka nu leh pa ten an beisei hlawm tlat si avangin ka duhdan a tlang zo ta lo va, India ram hmunpui leh damdawiin changkang zawk a tam tehlul nen engemaw ti zawng taka chhut chuan ka thin te pawh a rim deuh rum rum. Eng pawh ni se kan kal tawh ta sa sa a, lungawi taka zin kawng zawh mai hi ka tih tur chu ni mai. Rel a zan khat kan riah hnu chuan kan tum ram chu kan thleng ve ta hlawl mai, kan thleng han ti la, Patna rail station atang chuan taxi a darkar chan ve lai tlan a la ni fo. Kawng bum bawh ve taka kan insawh beuh beuh lai chuan ka nun leh hun hman mek chu ka chhui kir a, tlangval kum 30 pakhatna hmang mek duhtu leh duh hmangaihtu leh hmangaih la tawng lo ka ni. Duhtui vang ni lovin a zei lo chi leh hmeichhe bula nuih mawi leh mengrum dan tawk thiam loh vang ni che kang chu tun thleng thleng pawh tlangvalah pawh tlangval hnah khat ka la nih chhan. Zirna lamah MA English Literature zo tawhin hna ka zawng ve mek a, hei aia sang zir tumna erawh ka nei lem lo. Tin, unau zing a chhehchhawl deuh nih manah chhungkhat leina te pawhin min hawlh lawr ve viau thin. Chuvang chuan mahni tawkah nun kawng hi ka dai tam ve phian a, thil hriat ka ngah viau laiin hriat loh pawh tam tak ka nei. Chutiang thil vel ka ngaihtuah lai chuan damdawiin hmun tak tak chu kan thleng ve ta hlawl mai. Ara khua atanga chhim thlang dep deuha awm damdawi in kan pan kawng hi rin ai takin lo changkang lo va, thingtlang khua tih takah a mawpin a ṭhing ru fu mai. A mi chenga te lah rethei ber ve tak tak an nih vei bawk nen ka ngaina lo leh zual a ni. Mite chuan hmuhnawm thlir takin min thlir a, a mak hran lo. Mizo te hi chu kan lo danglam em bawk a ni e. Damdawi in chu kan thleng ta a, damdawiina thawk ve pakhat chuan kan thlenna tur leh kan awm dan tur min lo buaipui zung zung a, amah hi tu tu emaw kal tlang a, ka pa lo biak fel tawh a ni a, sum tlem ka pa chuan a pai tir ve nghe nghe. Kan mamawh engkim min tih fel sak hnu chuan a tuk lam in entir turin khualbukah chuan kan invawm lut ta rawi a, chu khualbuk chu a lian lutuk lo va, Te chhe tak pawh a ni hran lo. Khum pahnih lian vak lo hi a awm a. Sitting room mi pahnih pathum chhut theihna tawk lekah hian thutna nuam lem lo tak a awm bawk. Ceiling fan an khai erawh a la thar veng vawng hle. Ei leh in tui phei chu an hniang hnar viau lam pawh mahnia inbawl theih mai turin eng emaw chu an chhawp ve a. Mahse, keini chu engmah kan inrin lawk ve lem lo avangin hotel hnai vai emaw canteen emaw lama ei mai chu kan tih theih a nih vangin zan khatna chu kan hmang liam ve thei mai. A tuk zingah chuan a hmun hma leh a khawthleng chu kan bel chiang ve ta deuh a, a damdawi in hmun chu Phaizawl leh Phaizawl inkar tlang pawng a awm a ni a, damdawi in a thawk ve mi pakhat nena kan ti tihna atangin he damdawi in hi Emmanuel Hospital Association, EHA, hnuaia din a ni a, a awmzia chu Christian Hospital niin a thawktu tam zawk pawh Christian a ni hlawm. Hetiang damdawiin hi Assam State-ah pawh Makunda Christian Leprosy leh General Hospital tiin a ding ve bawk tih te kan han hre leh zel a. Makunda-ah phei chuan Mizoram atanga thawk te pawh an awm fo ni awm e. A piah hla vak lovah chuan Tui khuah lian leh zau tak hi a awm a, lawngleng intawl lenna tur eng emaw zat a awm bawk. A hmun hma leh a awmna chuan zir se, hmun nuam tak a nih ka ring khawp mai. An enkawl hnum lutuk lo va, thlir tur ti tam tu erawh a ni ve reng mai. Tin, a damdawiin hun chhung pawn lamah chuan hnathawktute chenna in, quarter, inhnaih te te hian a ding ve far a, a vai in ang reng khawp nghe nghe. Anmahni chena theuh mai bakah khual buk hmun hla deuh zawk atanga rawn kal te khawsakna tur an sa a, chutah chuan a nia keini pawh kan inbawm luh ve tak rawih ni. Heng khual buk hi man chawi a luah thei ni a, a man to dan a zirin a in pawh nuamin a nuam lo mai ni awm e. A damdawi in leh a chheh vela thingkung tam tak awm chuan boruak a ti nuamin khua pawh a vawng dai ve viau. Mahse, chung thil te chuan Min ti hlim lo va, nuam ka tih phah hauh si lo. Haw thuai thuai ka duhin ka thlahlel em em ringawt mai ni. Hetih lai hian Lalo Prasad Yadav a boruak so san lai kha ni miau a, chanchinbu velah pawh a thlalak a chuang tam hle a ni. Tichuan kan han inentir ta a, a tluan pawh kan tluang khawp mai. Kan panna a hlat vang nge kan hmel lan dan a danglam deuh vang zawk emaw ni min lo ngaihsak viau a, kan zo zung zung a ni ber. An bei ngawrin an thawk rim bawk a, chawhnu dar thumah chuan engkim kan zo fel ta der mai. Mizoram doctor te ka dem vang ni hauh lovin ka nau natna tak an hmuh chhuah theih loh kha hetah chuan an hmu chhuak ta tlat a. Kan ram doctor te thiam loh niin ka hre lo. Helai hmunah hian ka nau natna hmu chhuak turin engkim chunga roreltu Pathian hian ruahmanna a lo siam fel vek tawh vang zawk a nih ka ring ta ber. Ka nau natna chu a rilpuiah bawk awmin a awmna pawh a biru hle ni awm e. Chu bawk chuan a taksa ah natna leh harsatna chi hrang hrang a lo thlen thin a lo ni a, doctor sawi dan chuan chu bawk chu hlawm rih lo mah se a rei zel chuan thil pawi tak leh thil tha lo zawk a thlen theih avangin paih a ngai a, zai ngei ngei a ngai dawn a ni a ti a, keini chu engkim inhuamsa kal kan ni a, kan inpeih thlap a, kan inring lawk vek bawk. Sum erawh kan seng tam deuh dawn thung a ni. Mahse, damna tluka hlu leh ropui a awm chuang lo va, keini lam chu kan inpeih a, kan inhuam viau bawk a ni. Chutiang chu kan dinhmun leh kan hma bak a ni a, kan in lam pawh telephone hmangin chanchin kan han hrilh tawh nghe nghe. Hetih hun lai hian mobile phone kan la hmelchhiat lo va, Vairamah chuan an intihhmuh tan mek. Kan awm dan tur leh kan hma bak te sawi a kan ti ti melh melh lai chuan kawngka kik dat dat thawm kan hre ta a. Duhlian tawng ngei maiin hmeichhe aw mawi zet hian, In awm maw? Ka lo lut lawk thei ngem? tih thu rawn sawi lang lang ri hi kan hre ta a. Ka tho phat a, kawngka lam ka pan a. Ka va hawn nak chuan, Ekhai, Mizo nula hmeltha leh hleitling zet zawt hian nui var var chungin min lo hmachhawn a, damdawiina thawk te inthuamna ang chiah a inthuamin a lo ding a, a inhmeh hle leh nghal. Mak ti taka en chung chuan kawngka chu ka hawng zau riai riai a, a rawn pen lut a, a rim lah chu a tui phian mai. Thutna ah chuan an thu te te a, a hming chu Aloysia a nih thu a sawi a. A chanchin dang erawh a sawi nghal bawrh bawrh lem lo. He damdawiina thawk Laboratory Technician ve tho a nih thu sawiin hetah hian kum li emaw vel chu a lo awm thu sawi. Vawiin lama a thawhpui thenkhat ten Mizoram atanga lo kal in entir an awm thu an hrilh avanga min rawn zawng chhuak chu a lo ni a. Keini pawhin kan chanchin leh kan awm dan zawng zawng te kan hrilh ve bawk a. In pawh takin kan titi a, a chenna in lama leng ve ngei turin min sawm bawk. Chutiang hmun khawro leh hla tak, mahni hnampuite hmuh zen zen theih lohna hmuna mahni hnampui nula damdawiina thawk lai ngat mai han tawn chu a thlamuan thlak hle a, kan hahdam sawng sawng a ni ber e. A chhuah tak hnu chuan kan thlenna khual bawk tukverh atang chuan pawn lam chu ka va thlir a, chu hmun khawro leh nuam lo tak nia ka hriat chu thawk leh khatah hmun nuam takah a lo chang a, a hmun leh engkim mai chu A nih dan tur ang thlap hi a lo ni ta zawk a. Tuikhuah chunga lungleng tawlh del del leh a kama chhutna an han siam thliah thliah te, thlifim han thaw heu heu te chuan chu hmun mawina leh nawmna chu a ti chiang ta khawp maiin ka hre ta a. Thingkung tam tak phaithlin a han chhem kur siau siau mai han hmuh te chu a nuamin a hlimawm thar ta riau mai le. Nia. Hmun nuam leh hmun thlak hlel awm tak a lo ni e, ka ti leh ta lawih si a ni. Naktip mai khi ka nau an zei ni tur a nih tawh vangin a tuk chu inbuatsaih leh len khawthawn ni atan kan hmang a, tin kan intiam angin a lawihsei chenna lamah chuan kan leng ve ta ngei bawk. Chu insak dan chu damdawiina thawk tam tak te chenna hmun ang tho a ni. Mahse, danglam bikna a awm a, he inah hian Mizo nula duhawm tak a chen tlat vang a ni. A in chu a thar deuh bik a, an sak zawhna a la rei lo hle tih a hriat theih bawk. In chu a bial deuh a sak niin varanda fit lial zauin a kual chhuak vek a, pangpar mawi tak tak a intlar ve chhap a, hmuh an nuam hle. Tin, a kawngka chung lamah chuan hawrawp langsar leh chhiar nuam takin Asha, chu chu beiseina tihna a ni tih chu a lo intar vah mai a, a chhungah chuan kan han lut a, inchhung chu a zau huau lo na a, pindan leh thil inrem dan erawh a fel thlip thlep hle thung. Choka leh sitting room chu a inzawm a, bedroom erawh a hran pa deuhin a inping dang ve a. Bedroom chhungah chuan lehkhabu eng emaw zat a inrem thip thep a, tam tak chu ka chhiar tawh hnu an niin ka la chhiar loh pawh eng emaw zat an awm bawk. An vai chuan a inrem tha hlawm hle a, sermon leh nun kawng hruaina lam thuziak chhiar tur a awm teuh a, Holy Bible leh Christian hlabu te, khawhar hla te leh Chanchin bawhlui deuh lam te pawh hmuh tur a awm nual bawk. Sap tawng lehkhabu pawh eng emaw zat a intiang ur a, chhah tak tak pawh hmuh tur a awm nuk mai. Ka mit la zual deuh te chu. Aristotle on the Art of Poetry, Keats Selects Poems and Letters, Sarojini Select Poems, Greek Tragedy tih te an ni. Hriselna lam hawi lehkhabu tam tak a awm bawk a, heng lehkhabu te hi ka hawhsak a, ka chhiar chhuak ta vek nghe nghe. Khami ni tang khan chu hmun mawina leh nawmna chu ka chhar thuk leh zual a, hlim takin hun kan hmang ho ta zel a ni. Kan cham chhung zawngin kan inlen pawhin kan intawh pawh tawn reng. Tichuan ka nau chu an zai ta a, an zai hlawhtling a, kan lawm hle bawk. Ka pa nen chuan kan inriah chhawk zak zak a, kan hahin kan buai ve thin khawp mai. Aloysiai chu damdawi in a thawk a ni bawk a, min rawn tlawhin min rawn kan fo thei a, boruak a ti zangkhaiin a nawm phah thei hle. A nihna takah chuan kan tlak tlum phah em em zawk a ni. A chang phei chuan keimahni vangin zan rei tak tak a rawn meng ve thin a, inthlahrung viau mah ila zep nak emaw kan thlakhlelhna chuan min buk hneh zawk daih thung a ni. Zan khat chu damdawiin lama ka pa riah zan a ni a, a lawise pawh a rawn leng a, a chenna Asha leh damdawiin chu a inhlat vak lo vangin a main a haw mai thin. Hemi zan erawh hi chuan a chenna thlenga va thlah ka duh tlat a, ka va thlah ta nghe nghe nih kha. An inkawng chu leilet bial tlang zawh zei zeia kal kha a ni mai a, chu sahmul phah thla zan thla eng ruih hnuaiah chuan a chenna i lam pan chuan kan kal dun rial rial a, boruakah chuan thlasik rim a nam chek chek a, chhum lei vakin min bawh deuh chiai bawk. Phaitual hnim khawro deuh te pawh zan daifim te chuan an bawh var deuh iar a, a hmuhnawm hle. Chutiang hun chu phai ramah hi chuan boruak nawm lai leh a thlakhlelh awm ve hun lai tak a nih ngei a rinawm. Zan thla eng ruih hnuaiah chuan zan lam sava han thlawk kawi zar zar te chu an hmuh theih a. Thla eng lawm rannung han hram chiah chiah te pawh chuan min fan riai riai thei ni. Chutianga kan kal dun rial rial lai chuan kan awmna atanga hla vak lovah chuan Sihalan u ruah ruah thawm te pawh chu kan hre thei a. Ani chuan, Chu chu i hlau em? tiin min han zawt he haw a. Kei chuan, Hlau lo ve, Sihal mai mai an nih chu, i hlau em ni? Tiin ka zawt let ve thung a, ani chuan, Ka thlen thlak hlim chuan ka hlau thei lutuk, tunah hi chuan ngaiah ka nei ve tawh e, tiin min chhang a. Ngawi rengin kan kal leh mai a, ka rilruah amah ka hnaih deuh vang emaw ni, kan taksa pawh a inhnaih khawpin ka hria. A taksa lum thar thar leh pangtinem khal deuh pawh chu tawk pha lo mah ila, chutiang chuan a awm a ni tih hriatna danglam tak mai keimah hian a awm tlat a nia. Thingbuk hnuaia kan kal lai chuan thinghnah kar atanga tle eng lo lut siar siar avang chuan a lawihsei hmel chu fiah lo riai hian ka va hmu thei a. A hmelah chuan hlimna, lawmna leh thlamuanna hmu tlatin ka inhria. Kan inkarah hmangaihna lam hawi zawnga inbiak an awm chiah lo mahse kan lo hlim dun ve viau te pawh chu a ni mahna le. Kan titi dun zel a. A in kan thlen dawn hnaih deuhah chuan a ke a chhep sual palh ta. Amah chu a pai dat a, min rawn bawhin a awm bawr chuan min rawn nawk tawk hi a ni ber a. Kei lah in a rem leh rem lo pawh sawi lem lovin ka lo kuah ve chawt bawk. Lo kuah in emaw lo pawm lo ila chuan lei charah chuan a thal hawl hawl ngeiin a rinawm tlat a ni. A pangti lum ther ther leh a tisa nem khal deuh ṭal chu ka hre chiang khawp mai. A rawn hawi chhuak a, min rawn melh chho ha a, kei lain huatna leh thinrimna nei miah lovin ka lo melh ve bawk. Thla eng tak avang chuan a zakin a lai hle tih pawh ka hmu thei. Chutiang taka hmeichhe zah lutuk avanga hmel duhawm chu ka la hmu ngai hauh lova, ka hmu leh tawh kher lovang. A rei nge rei lo ka hre thei tawh lo. Kan inthlah vat chuan ka hria a, muangchanga kal zelin a in chu kan thleng ta a, kan inmang tha nghal a ni. Hetiang hian kan cham chhung chu kan intlawh tawnin kan inlen pawh deuh reng thin. Chutiang taka hun hmang dun thin kan nih avang chuan inngainatna thuk leh zual a lo piang a, duhna leh hmangaihna in a zui bawk a, inthlakhlelhna nasa tak a lo awm ta zel a ni. Chu chu keimah lama a thawh dan a nia, amah ah thung chuan danglamna vak a awm pawhin ka hre lo va, a awm a nih pawhin a ti lang ngai miah lo. Keimahni avangin a hlimin a lawm em em a ni tih erawh ka hre chiang viau. Chutianga hun hlimawm tak kan hman mek lai chuan kan cham hun chhung chu a lo zo ve dawn ta reng mai. Dam tha takin damdawiin pawh chu kan chhuahsan ta a, hlim leh eng thawl takin kan awm ve thei ta phawt chu a ni. Sum pawh kan seng tam viau a, mahse kan chhungkaw harsatna thin ka nau natna chu a dam tawh dawn miau avangin kan thaw veng huai huai mai. Tin. A tir a, hmun hrehawm leh nuam lo ti tu ber khan haw chu ka hreh leh ta viau lawih si. A chhan leh vang chu sawi vak a ngai awm lo ve. Sahmul phah thla tawp lam a nih tawh miau avangin khua chu a vawt lam lek lek a ni tawh a, thlaral lam pawh chu khawvel thim en turin a rawn inlar tan mek bawk. Hetih hunlai thil thleng leh thil awm dan hi ziak thiam tak chuan ziak se, ngaihnawm leh rilru khawih thei tak a nih ngei a rinawm. Kei leh Aloisei chu a chenna in Asha veranda ah chuan inhnaih lutuk lovin kan thu dun a, an damdawi in leh an in enkawl dan te a sawi melh melh a, keiin a chang changin zawhna ka lo zawt zeuh zeuh bawk. Kan va hlim em? Hemi tlai hian kan sawmna angin kan chaw eina thinah zanriah min rawn kilpui ve nghe nghe. Kan hlim tlang ve khawp asin. Innelin inpawh viau mah ila, mak ka ti em em mai thil pakhat chu ama chanchin leh a tun hma chanchin te, he damdawiina a thawh dan chungchang te reng reng a sawi lang duh ngai miah lo hi ni. Kan zawh deuh dawn pawhin thil dangah a pakai vat zel thin. A chang chuan I la hre em em ang, ka la hrilh vek ang che, a ti mai zel. Mizoram chanchin kan sawi a, Aizawl khawpui boruak zawng zawng te pawh kan sawi kai zel a, eng emaw kar lakah zawhna min lo zawt zauh pah ve zel bawk a. Tin, ram rorelna lam hawi thlengin kan titi a, ka rin aiin thil chinchang a hre kher mai. A kum zat awm ka ngaihtuahin kei ai fe chuan a hriatna a thawkin a zau zawk hle ni tih ka hre thei. Thingpui pawh no hnih ngawt kan dawm zo ta a, a tuk mai chu kan haw ni tura kan lo ruahman tawh ni vangin mut hma te pawh a tha e tiin haw mai ka tum ta a, chutah meuh chuan min uaiin min thlakhlelh hmel ve khawpin ka hria. A hmel chu kan en a, he nula zet hi chu aw, hmeichhe duhawm A va tling tak em? A kawng chu a fek nalh hle. A awm bawr chu lian leh te ni mang si lo hian a lang sar lar a, a fu ke engkim mai chu a dik dak thlarh mai. Tin, a biang sum leh a khabi ding lama khua vang chhinchhiah awm te chuan a hmel thatna an belh chhah hle a. A nunzia hrim hrim hi muang ni mang si lo hian a zawi awi riai mai a, ka ngainat zawng tak a ni. A aw pawh hi a mawiin a zangkhai a, hriat nuam tak a ni. Thawk lak a han kuah vawng vawng a, ka hmangaihzia thu han hrilh mawlh mawlh mai ka duh rum rum a ni. Nimahsela, ka insum hram hram a, chuti chhung chuan zak leh lai tak chuan he zawhna hi ka zawt ta tho va. Aloysia, pasal hi nei thei dawn ta la, I nei duh ngem? tiin kan zawt ta tawp mai a, ka rilru leh ka ngaihtuahna zawng zawng a hmu tlang vek a, he zawhna hi a hrethiam a, amah leh keimah inkar chungchang sawina a ni tih pawh a man thiam ngei ni tih a chiang. Ani chuan, Naktuk a inhaw hmain rawn hmuh che ka tum ang a, ka hrilh dawn che nia. Tichuan kan inmang tha ta a, a tuk lama thu min hrilh dan a zirin ka bawh zui ang a, He hmunah hian ka kal leh mai ang tiin ka intiam a, zan rei tak thleng ka meng a, thil tam tak ngaihtuah chungin ka lo muhil ve ta a. A tukah chuan haw turin rail station ah thutnaah chuan kan thut lar thap a, Patna rail station ah chuan Mizo hmuh tur an vang kher mai. Kan hawi kual nasa viau a, tlang mi hmel ang deuh hrim hrim pawh hmuh tur an vang pharh mai. A dam kawr viau na a, ka nau pawh chu rin ai takin a inzo viau. Mahni in lam pan kan ni a, ka pa leh ka naute chu an phur hle. Kei erawh chu ka phur teh chiam lo va, mahse, kan haw tho ang ai avangin phur tak anga lan a ngai si. Vai ho han in hawr khawm tuau tuau te chu kan thlir a, kut dawh ho chi tla te pawh an hmuhnawm viau. A Loisiei chu a rawn lang har hle mai si, ka nau leh ka pa pawh chuan an lo hrethiam aniang, min fiam nan tak an hmang an hmang a, a nuam lem lo. Kan chuanna tur rel chu chawhnu dar khat a chhuak tur a ni a, chhun dar 12 leh minute 45 velah chuan Aloysiei chu a rawn lang ve thei hram a, ka thaw huai a. Thawven khat chuan ka thawveng huai mai, nizan lama naktukah ka hrilh ang che a tih kha hre rengin beiseina nen ka va pan phei ruak a, nui san san chungin ka rawn hma thei thlawt lo a ni, a pawi khawp mai, min hrethiam teh aw. Inngaitlawm tak hian a ti a, kei chuan a pawi lo, a hun tawk chiah alawm tiin ka chhang ve mai a, chiang takin min rawn en a, Lehkhabu ti ila diary a ni mah zawk awm e. Chhah ve tawk tak hi rawn phawrh chhuah pahin hetah hian ka chanchin tlem ka ziak a, lo chhiar ngei ngei ang che. Engkim chhanna a awm a, thu pawimawh eng emaw zat ka ziak bawk, a ti a. Kei chuan phur takin ka lo ban nghal var a. Kan chuanna tur rel chu a inpeih chu a ni ta mai si a, a tut vuah vuah a, keini pawh chu kan chhutna turah chuan kan thu ve thap tawh. A tawp nan nge a bulin tanna tur zawk ni ang? Mangtha dam takin le tiin kan inchibai a, kan inthlah a, kan in en a, kan nui a. A zak deuh nui hmel chu a mawi kher mai. Kan chuan a rel chu a lir bauh bauh a, a lir chak tial tial a, a lir chak zel a, a dawk ta pur pur a. Amah a lui siai chu a lan theih chhung chu ka en a, amah pawhin kan lan theih chhung chu min rawn thlir zui ve reng bawk. A hmel chu hmu thei lo mah ila, Khawharna lunglenna ten a zem ve chiai chiaiin ka ring a, a dinhmunah ka indintir a, a va huphurh awm em aw, ka ti rilru vawng vawng mai. Tichuan, remchang insiamin a lehkhabu diary min pek chu ka keu a, ka chhiar ta a. Ka thian, he thuziak hi keimah kut ngeia ka ziak a ni a, ka nun leh ka nihna dik tak tarlanna a ni. Zep leh paih then reng a awm lo. Hun eng emaw chen atang tawh khan ka lo buaipui ve tawh a, nizana i haw hnu khan ka dawhkan hman thiam kilin ka ziak leh a, ka ziak tam khawp mai. Ka duhthusam chuan ka ziak hauh lo va, mahse ka phak tawk chu nih hi min lo chhiar chhuah sak hram turin ka ngen a che. A tawi thei ang berin ka ziak a, a chhan chu ninawm mai a chan ka hlauh vang a ni. Tin, midangin chhiar ve lo se ka duh a, min lo hum sak hram hram turin ka ngen bawk a che. A hawrawp chu a zawhawmin a mawi hle. Aloysia tih hi ka hming lem a ni a, he hming lem hi nunkawng pangngai taka ka zawh theihna atana hming pawimawh leh awmchhun a nih vangin put hlen ka duh em em a, ka thlan lunga inziak tur pawhin ka hauh bet tlat tawh nghe nghe a ni. He intihsiakna khawvelah hian kei hi vanneihna leh vanduaina in min lehpel tawn zak zak a, vanduaina lamin min um phak a, min hneh tak zel zawk avang hian Ka vanduai chho va, vanneihna reng reng ka tawng baw thei ta lo zel chu nih hi. Pathian lakah erawh ka vui ngai lo va, he dinhmun ka thlen theihna atana kawng min kawh hmuh hi ropui ka ti a, ka lawm tawk em em a ni. Aizawl hnaih tak Mizoram thingtlang khua piang ka ni. Naupang te ka nih laiin ka nui min boral san a, ka nu thih lai vel boruak chu ka manghria deuh ruai ruai thei. Ka nu boral takah chuan ka pa te inpui lam kan va fin ve ta rawi a, mahse buaithlakin a hahthlak hle mai. Min duattu leh min hmangaihtu ka pi leh pu te an boral hma bawk si nen an ninawm loh takah phei chuan duat leh ngaihsak ka hlawh thei ta lo va, hmuhsit leh tih duh dan a tuarin nitin hun ka hmang ta zel a ni. Ka pa nau, ka patea te hi Aizawlah a nupui fanau te nen an cheng a, mahse an awm thei em em lo va, anni chuan an bula awm turin min la ta rawih mai ni. Heti lai hian pawl sawm ka zo ve tawh. Ka patea te bula ka awm kha nun kawng rahbi ka chhehsual inṭanna a ni a, nimahsela khati lai khan an hnenah lo kha chuan kalna tur dang reng reng ka nei lo va, khatia an hnena ka awm hnu khan zirna lam pawh chhunzawm tak tak thei ni tawh lo. An chhungkaw thawh chhuah ngawta zirna ka chhunzawm zel kha an tan phur rit lian tak a nih avangin a buaithlak a, a inthlahrun awm em em bawk a ni. Ka pate nupui kha a pasal tan chuan nupui tha tak a ni maithei. A pasala chhungte tan erawh fak a har fu mai. Mahse, ka dem lo va, ka nun kawng atan hian midangte nun min hriatthiam tirtu ni ve tlat a, Thil chhe tak pawh hian thatna lai riau an lo nei ngei mai zawng a nih hi. Bazar a chawhmeh zuar thin ka pate nupui chuan hmelchhiat pa upa lam deuh PWD hnuaia Jay hnathawk nupui sun tawh hi a nei a. Pasal a nei turin min duhsak em em ta mai. Kei lah zirna ka chawlhsan a, thil dang engmah zir bawk si lo nen ka pate nupui chu ka pui a, bazar ah kan inham buai thei ve hle thin a ni. Chutianga hun hmang thin tan chuan pasal neih thuai thuai kha thil tha tak a nihna lai a awm ve tlat bawk si ni. Amah hi kam ding lai te a ni bawk a, a duh chuan a nupui tur na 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 chu duhthlang thei dinhmun a ding a ni. Kum 56 vel mi a ni a, zu duh ve viau bawk. Ka nutei te inah chuan a rawn lut chhuak tam ve khawp mai nghe nghe a, a hmel leh a lan dan chu ka ten chi tak a ni. Patho thang tha leh inchei deuh at chi a ni ve a, amah kam ding a lo ni bawk nen a kawp lawr vei fu bawk a ni awm e. Thil buaithlak tak mai chu nupui a neih tumin min hel nasa hle a, ka pate te nupa chu sum leh ther hlo eng eng emaw chuan a vur deuh reng bawk. A tawi zawngin sawi mai la, eng tin tin emaw chuan kan innei ve ta ngawt mai a, chhungkua ni tura ka lo mitthla thin leh dam chhungkaw pui tur atana mipa ka lo suangtuah thin chu a tlawlh ta niin ka hria a, a lehlamah ka pate te chhungkua ka veng thawng bawk si nen khatih hun lai khan huaisenna leh inrintawkna ka lo tla cham lutuk kha a pawi ta ber mai. Engkim mai chu a fuh lo ta vel vek a, a tirah chuan ka hlim viau dawn emaw ka inti a, kan hlim rei thei ta lo a ni. Ka pasal hian a fate hmeichhia nuthlawi leh nula pakhat a awmpui a. Deh an khirh ngat ngat khawp mai. An harh fim hi chuan inchhung boruak a nuam viau a, an harh fim lo erawh chuan hmeichhia mah ni se mipa thawmna tak tak aiin an tawrhhlelh awm daih zawk. A chhe tin rengin min puh a, Sum leh ro duh vanga an pa hi nei mai ang ten min chhuah thul. Ka va thinrim thin tak em. Ka tap ru fo va, ka pasal lah chuan engmah min hriatthiampui bawk si lo va, ka na vawng vawng thin. Chutiang chhungkua chu kan nih rih miau vangin eng ang takin nge kan kal chhoh zel ang tih chu ngaihtuah thiam a har ta khawp mai. Tichuan, kan chhungkaw boruak in up churh mai chu a rawn puak chhuak ta nge nge a, kan darh ta leu mai. Kan pa chu a pension hun a lo thleng a, engkim kan ti fel a, pawisa pawh a chhuahpui hnem ve khawp mai. Nimahsela, chutih lai chuan kan fanute pahnih chu an han che tak tak a, an chhungte hmun danga awm an inpunkhawm a, Sum in leh lo insem dan tur an buai ta viau a, kei lah ka rilru ha leh mang ang lutuk chu ka chau chhe zo va, ni khaw hre lovin ka tlu ta der mai. A tawpah chuan ka awm avanga an buai zel dawn ai chuan tiin an lak atang chuan ka inthiar fihlim mai teh ang tiin thutlukna siamin ka pate hnenah in lamah chuan ka haw phei ta a, let leh tumna pawh ka nei tawh chuang miah lo. Ka haw phei ta chu beidawnna leh lungngaihna nasa takin min tlak buak a, awm hmunah hian ka hui pawp pawp a, chaw ka ei thei lova, ka chau ngawih ngawih ni ber mai. Ka pate nupui lah chuan awmze nei takin mi tawng khum a, a inthahrun awm thin ngei mai. Kan boruak leh ka hun tawn avang chuan ka chau ta hle a, ni khawhre lovin ka lo awm leh ta ni. Ka harh chhuah leh chuan damdawiin khumah ka lo mu a, ka cousin pakhat hi ka bulah lo ding a, min khawngaih hmel hle mai. Nurse pakhat rawn kalin thisen tlak chham avanga hetianga awm ka nih thu te min lo hrilh zung zung a, Doctor-in hmuh che duh tiin min rawn hrilh a, ka tho va, min kawh hmuhna lamah chuan ka kal ta nghal a. Aizawl Blood Bank-ah doctor pakhat nen kan inhmachhawn ta ran a, chutah khawvela ka thu hriat tawh zawnga rapthlak ber HIV positive ka nih thu hriattir ka ni ta a ni. Ka pasal kha kawp lawr ve tak a nih thu ka sawi tawh kha. Hei hi a rah chhuah chu a ni ta a ni. Tichuan, engkim chu a thleng puat puat a, thih mai duhna te ka nei a, ka bei a va dawng thin tak em. JCTC, ART Centre lamah ka kal ve fo a ngai a, Pathian mi leh Councillor tha tak tak ka hmu cham chi bawk. Chungte avang chuan huaisenna leh tawrhchhelna ka chhar thar zel a, nun bul tan tha lehin kawng thar ka zawh leh a. A hun lai kha chuan a buaithlakin a hahthlak hle a ni. Vanneihthlak takin Samari mi tha tak pakhat ka tawng hlauh bawk a, chumi chuan beidawnna ruamah beiseina thar min siamsak leh ta a. Ani kha ka ngaihtuah let chang apiang hian van tirhkoh ni ngeiin ka hre tlat a ni. He ka hna ka chelh lai pawh hi ama min hmuhsak leh min sawipui vang liau liau a thawk thei ka ni. Chu vantirhkoh thurual min pek avang chuan he ka natna hi keimah atanga tuman an kai chhawn lohna turin thutiam nghet tak ka siam nghe nghe ni. Engpawh ni se, tuna ka dinhmunah hi chuan ka hma lamah engmah hmuh tur ka nei tawh lova, tuna in rawn hmuh ang mai hi ka khawvel chu a ni tawh. He Asha atang hian beiseina ni eng mawi lo chhuak tur chu nghakin hun leh ni ka lo chhiar zel ange. Hlim taka i thlen ka duhin hlim taka hun i hman ka duh em em che ni, Mangtha le. Chu lehkha chu ka chhiar chhuak a, ka chhiar nawn a, ka chhiar chhuak leh a, mak ka tiin ka hrilh a hei hle. Tin, hrehawm ka ti a, ka khawvel chu a hnim ruih mai. Rel tukverh atang chuan pawn lam chu ka va thlir a, ni chu a lo tla dawn suar suar tawh. Guwahati khawpui lam pana tlan mek kan nih avangin leilet zawl zau pui pui te chu kan tlan pel zut zut a, hmun thenkhat a vai naupang ho lo infiam laih laih te pawh an langsar viau. Tin, brick rawhna hmun chimni atanga meikhaw rawn chhuak luai luai te chuan eng emaw ti zawng takin lung a ti leng thei viau mai a, leilet zau pui pui chunga mual pawng han awm thliah thliah te chuan mit a la viau zel bawk. Tin, buhpawl in tiang vum ther thur te, leilet leh leilet inkara kawngpui zau tak tak awm zei zui te chuan lungleng ni mang si lo hian eng emaw ti zawng tak hian min ṭham deuh tlat nia mawle. Coconut leh kuhva kung bit tawk chauha an phun te pawh chu kan tlan pel zel a, mit chu a tlei viau va. Ngaihtuahna erawh a vai ruai a, engtin emaw tak hian ka awm ruai mai. A nihna takah chuan ka na ngawih ngawih ni berin ka hria. Kum tam tak a liam tawh, kum sanghnih pakua a lo inher chhuak ta. A hmingin Mizoram sorkar hmalaknain thil pawimawh takah Bihar khawpui Patna kal ngei ngei tura ruat ka ni tlat mai. Kei leh ka thawhpui pakhat, kei aia hnahniam zawk khawih chu he hun hmang tura ruat ka nih angin tluang takin chu submit chu kan zu chhim ve a. Nupui fanau nei thuah tawh mah ila, a Loisiai chu hmuh ka tum tlat a, vaneihthlak takin hun remchang kan nei hlauh mai. Bihar atanga darkar chanve tling tawh mang lo kan tlan leh hnu chuan kan thleng ta hlawl mai. Tun hma ai chuan a lo changkang tawhin hma pawh lo sawn tawh hle a, kawngpui hrim hrim pawh hmana mi nen kha chuan lei leh van ang hlauh a ni. A damdawi in pawh chu a lo danglam tawh hle mai. Hmasawnna leh changkanna in zuan khum ve hek lo le. A lo phui suiin a lo ropui tawh hle a ni. A chheh vela thil awm te pawh lo danglam vek tawhin ka thlenna khual buk pawh kha an lo thiat vek tawh a, khang hmunah khan changkang zawkin in tha tak tak a lo ding fur tawh bawk a, a lo nuam em em tawh mai. Hmana Asha kha ka pan ding nghal a, a lo inkalh bam a, luahlum lo leh enkawl ngai lo tih hriat tak hian a lo chul riap a. Damdawiina thawk mi pakhat chu kan zawt ta tawp mai a, ani chuan, A boral tawh, he damdawiina thawk te zalhna hmunah an zal tawh alawm, tiin min chhang a. A kawng min kawh hmuh lamah chuan hmanhmawh takin kan kal ta sawk sawk a. Thui vak lo kan kal hnu chuan an thlan mual chu kan va thleng ta a. Thlan lung inziak chu kan chhiar pah zel lo thei lo va, lungkuai leh rilru khawih zet zet chhiar tur a tam khawp mai. Thui vak lova kan kal leh hnu chuan a lawise an zalhna hmun chu kan thleng ta hlawl a, an enkawl ulukin an lo chei hnum hle mai. Chu thlan chu a danglam bikin mi hipna riau a nei a, thlan lungah chuan hetiang hian a lo inziak a. Our fondest friend Aloysia died on 24th October 2006. अक्सर मैं इस बातों को अपने दिल में पूछा करता हूँ जा अपने प्रिया की समाधि पर खड़े होकर डालते हूँ सुरग की लाली के धुकता हुआ तब उनके लिए मैं क्या स्वादेश दूँ tiin Duhlian tawng chuan heng thute ka inzawt fo thin hmangaih tak te thlanah tlai ni eng sen ruai thlira ka din hunan An tan eng thu tak sawi ve ang emaw tihna a ni mai awm e. Alois hei thlalak chu dah telin chu thlanah chuan amah irawm ni awm tak he thu hi a lo inziak bawk a. When tomorrow start without me, try to understand. An angel come and call my name and took me by the hand tih thu chu mawi takin lo inziak bawk. England sipai ho tha tih chak nana Rupert Broken, If I should die, think only this of me, that's there's some corner of a foreign field that is for ever England a tih ang deuhin helai hmunah hian Mizo hmeichhe zawm tak zal a ni a, zal a nihna hmun hi Mizo te ram a ni a, ka hlut hle. Ngawi rengin ka ding a, khawvel chu a reh tlawk tlawk a, boruak chu a ngawi vung vung a, chu kan hun tawn mek avang chuan lunglenna leh Khawharna in min rawn tuam a. Thomas Hawken, Silence tih hla a phuah. Reh ri mai lo chu thawm thang an chuai zo va, thawm tinrengin ngawih an chuh ta si. Saruak zalhna lei hmun khawharah chuan thlaler hmun khawro iangin nunna nei hlim thla an bo va. Thawm leh ri reng reng te an ngawi thuap a, rawl mawi chuaiin nun ram a reh zo va. Romei zam riai riai te chauh an leng del del a tih te chu min hriat chhuah tir vawng vawng mai. Alois hei nena kan hun tawn kha ka chhui kir a, engtikah mah a lo inher chhuak leh tawh ngai lovang. A tawp ta. First International Mizo Short Story Writing Competition 2020 winner Asha Lalduhawma Valtea ziah a ni.